ole channel dang apo mi dorte an advertise thina ka platform nei ve chuna ni boka kale khabu kan lo tilang ve lenga lunglen pukte ente fanai zia chu sinat puk rum sang sanga lei tur oma tin bazar pui le khabu dor then khata ombokin the Zozam Times office a lei thein omboke THAWNTHU toy pali le thuril toy te da khomna ani bera phek za pali ni in cheng za som ni man ani e mi le khabu te luk ve lo ma se ka tan chu na lu ve mi lo le sak ve the donia le THAWNTHU chiar chun zamang J.Lalrosanga Bung som pakhat na champhai concert ro puya in lan tur chuan rsle a thian ta chu anin buat sei le ta an khokal chakna ani mai baka an thian pa din hlu le samsona te khowa ani wangin an kal chak tlang ani moi moya taite a samsona le ama rs te chuan champhai ko pui chu an han sapatal tir le thayangem zorama chuan boruak sang ron om thar zelin Tuesday nightmare le mami sopwal te an lo in chal to ve me ka mami chuan product lem le thil expire to po zuar ti in an puwa chun pu na chu mami chuan an nial viau mai mami le Tuesday boruak chu al chho zelin youtuber sang in chulam chu an le ta huma zol nei piding pui po angoi mai du bik lo aron lang ve le ta piding pui ron lan hu chuan tharau mak dang dai nei tu pizo nu ni aron in lar ve le ngal zat chu boina chuan zoram adeng chuak me kani achang chuan zoram youtuber tam jok chu luang thi chem hin an soyang dewin mi puin an bo lama an tol dul ani bera rs bo tu po tem chuan an zia ve dewang chu ana zongin an lo dewa chuti rol chuan a chevel en chak le mu nom tero an tlem pha lo ma se tem tlem chuan a chetla en tu chu youtube pa chuan a tlem ve tiala chu rs tan chuan thil thak lel ompo ani jok mai thai anin chunga nen lam an lu chila an vlog nan top mai sia atan chuan chol ha dam na hun ani kumsak ni somni panga chu social media milarte boy ko mani berang chu ma se ani hi chu hlimom thlirin kan thlir thawa vanal piang ale pupol te scootin an lo accident thul piangan pol te chu an accident na tangin atlan sana chu boy na chu kal zelin media kal tlangin anin chang ta sok mai pol duapi vanal piang lawa ten ni chhota anni an thin rima mi puyan hlim thung chu boy na chu ala top mai hau lo tharau danglam chang hawa pizo nu ni le puedena tenu pakar po akang kai chhota abul ber chu upianga scooty khal thiam lo wang ve kani boxing ringa in noi mai antum na sa hle Tuesday te boy na po alu alana media mu turan wang ve tel chung boro kara po chuan mai lamit ve thailo akalna thom la om hak reng mai oma ama aresani ne tok chu ma se adu tu thar an piang zelemo ti turania ama chu photo bu te moti mai turin thalak pui tu an la thanem thau mai vanal piang ate polte te boro po chu an ina tang chuan lo en ve in a hlim pui thin le a an ti dan te chu zirin a thian te chuan an lo lom thin le tunaya tlemin hun thol anai ve deuh ta ka wang chuan a taksa po a hrisel thave to dewa a hun ola chuan dora omin thalak pui duwa local ho thla alo lak pui thin a changin guitar perin a zaira trata concert huna asak tur hlate a en kwal boka ni khachu zanlama zaina tur nei dona wangin dora po omlawin an ina zai angai thamai maya ma fele chuan tiro bazar ai chuak lokang tin alo soma rs chuan alo yes ve ngal mai rs chu in siam sok in ma fele chu wapana bazar lampan chuan anin phur chuaka new market building chunga ma fele chuan thil lak turana ya chu an la dun don ani rs chuan an kalna level chu hlimhlimin a dorom na nia a soilai khani na ria a zong rode ruaya khazana a hnol zana tangkhan hlimhlimin en hian anin betlem to hleya rs point nuam atilo viau mai ma fele kal tumna lampan chuan an kal zela an ma ni lo mu chuan thlan lo lak pui sap zela an tumang point an man mo thailo dor pakhat atang chuan rs zairi lo chuak re yen ma fele nen chuan anin ena an nuisak ma fele chuan alar hi chu ilarani tina fiam zui rs zairi ron chuan a dor chu rs chuan hlimhlimi dor ani ringin avadak deuh khera arin ang ngein hlimhlimi dor nge yelawni dor nei tu no pangte mel 5 te chu dor counter bo chuan alo boka
alo zairat rata anaw pani ta chuan a hlimhlim aresa tin an aw chul hlimhlim chu phudeu zokin a hoi phaingal hlimhlim chuan ares le mafili ronin zui chu muin a trek chok ani bera ares chuan va be masain heta hian ani moi dor chu umafel hei hlimhlimi tin mafili le hlimhlimi chu ain mel hriat tira mai che pani chu an chung rela chuan in thik ton viau ma se pon lama chuan nui sangin anin chibaya mafili chuan iming hi kalau hrezia ti in ares chu amel hlimhlimi chuan kangai sang dun lutuk chuwa ti in zoi sap chuan aphun adora thokte chuan hlimhlimi le ares in mel hriat thalutuk chu mak an tiru hlea hlimhlimi chuan lo thuru coffee lo in zoi ro thom no po karon thlang angai tin lom ni ron thlang ro umafel nang pon thlang ro ati ngal siam siama mafel chuan ke chu ngai lo kha ares khan thlang ro se ati po chuan hlimhlimi chuan ai in panin thlang ro kangai sang chuwa in local ve chuna in ron kal kha to om ro puisi atia ares po chuan nidanga kaliphal to lo melsia kan thlang chau don nge ni ti na fiam hlimhlimi chu nui sen senin iza lo ma te chuan thlang chau la ti na fiam zui mafel nen chuan an thom no do zong te chu an thlang do na dora thokte le hlimhlimi chuan uluk takin an lo thlir hlimhlimi chuan a thik tak zetani ma se thik turin engma ani silo aresale mafele chuan thomno te chu in than sakin an nuidun ara an than zo chuan mafele chuan ani hlimhlim kan kalmai o kalom lutuk kanin mule fodonia ti in atha aresa chu hoile chawin kalomo kan dorai lo le na ngai kha ti in anui sak adora thokte chuan hlimhlimi chun nama a hre theilo an sik deuh soka ana enge atingal puile ruata chuan thlakan lak puidu anti anom lai khan soita cheu atia pui chuan an lakal hlat lo em so vakoro tin nam chuak hlimhlimi chuan umafel avati mafeli churon hoin hei thla kan lak pui chak chuwa an lo soingam lowa ati chuan mafel chuan kan zaum lo te lu nen khoi laila ni mai lom tin aron phai dora thok pani chuan thla lak puin aresle mafeli chu an nuidun sen sena an me dun rewani kil khata tang chuan hlimhlimi chuan alo thlir renga thla an lak zo chuan an kaltum na lampan chuan an phaile ta ani an kalliam ta mo ti chuan hlimhlimi chuan thok la halin inui moi takte i hlimhmel mu nuam takte kha mai chedang bula chuan mu awa shom ta vele du lo i har mange ma se tuna chuan du lo chi ka du ni rs atiril ruwong wonga a tho puite chuan engting ne inin riat tin an zot ngal hlimhlimi chuan ka za thailo ka chuwa kan dor min fak sak torin rs ka soma huna nei theita silawa i local rem chan chuan min ron tlo thoro ka ti taringot ani kha te chuan eng tin tin emo kanin benel ve mai a fel rewa ati puile ruata chuan tun lai a chan chini soi khat ka terenga nidanga velem ni tin darkar khata voi som vel chu soi zi anginia in lo in biak to wang ve kani chu phakar lu to kan tia hlimhlimi chu nuin a thin lungero tu mu pui lo le hriat pui hau loin anaru mc pui chuan anin me reu tero hlim ati chuan hlimhlimi chu a bung ngawa customer anon kala anaw te pani chuan an lo boi pui le ngal hlimhlimi chuan angai to na alo kom rek reka achan lo tur di ngain aril ru a boi me kani sia computer a chuan hla play in amakana ti hla rs sak chu play in angai thariai ria a feel tak zetani tông mang xí lâu mô lung rung kia ngồi mual min liang san tak mai le bia thu ti kan tiam dun song te kha ngil thei hian ka moi si thiam har amak ana an soi dam lai than thim then meu chu mu le man reng an nei thei don em le khwa re hian min nem ma na
cần chuan tlang lệ muôn sông tê phong ring nang i lấy ri lần ô lấy lung đum tu nên xuan ô phần nào mang tuôn cho in và lệ ta là cây bộ trái thở đi sông về tu ring ô chuan về dài cả rel ta nghe sông tê lệ cần chuan thang lệ muôn sông tê phong ring nang i lấy ri lần phong ring nang i lấy ri lần ni liam le shitin champhai concert po an tran don ta an phur to in champhai lama rs fan chho po an lo in buat seina sa chutiang in moi moi le tai te fans te po concert ro pui chim turin anin peile zak zak to khop mai atuk chu an kal hunani to wangin rs po voice exercise alana sa a thataka wache ta tumani thomno te chu en kwalin limlimi dora tanga athlan akor chu a mulhola ehe kai hi pa ngai point lom thu khala hril lo ti in hlimhlimi chu vakola hlimhlimin a phone ring a han en chu fu chiang tia ti hi nia ala chaka ma se alak chuan amumang khovela chamin ataka thleng thei ngai lo tur suang to na ana ibel le hlausi a ring zo tir ta ringota are sa chuan message nu chia in min lo call ro ti hi ala nu chia ram dik tak chuan are sa po hian hlimhlimi hi angai na ni hlimhlimi chuan call chu atum lo ma se are sa chu adp te enin anin biak na hlui te chu ayan kola call lo met palin are sa chuan alo lavat iwa boyom ve alo tingal wata hlimhlimi chuan nia hai kain bual zo chi a atiringot iwa hanin bual zan ve e bang tlai lem ni ati chuan hlimhlimi chuan nia kan buai dewa chu lawa mudon in ti fa hi kaching dok lak to a engeni ta tina zo chunjom englawania i kormin pekha lom thu po kalaron sei le lawa i thil pek ngai sak lawanga min ngai lenga e vuina sale om sia e vuina sale om e mai katia karon sei tlai khon hu le ni hi ti in noi pa chuan lom thu sila hlimhlimi chuan a hawe mai kan thom no te i have duwa alomom halo po ni la vuina turom hleinem hak sen lo du sak nai dong trewang chu ati rs chuan enga tinge tun la hi iwan dang ve i lo thin rima min lo trim le vak karing ania inuam sam lo em ni ati chuan nuame kan boi lu tuk hi niang e naktuk tero champhai kha karon zui ve mai don che moni ati chuan rang de hian rs chuan yes min lo zero anuam don nia leile ta te kan kalanga hun kan nei chuan thla kan la treu don nia i rum banga tar tur tin afiam le Lalrosang ka pothlato ni nom lu tuk tin hlimhlimi chu nui sen rs chuan lo la pothlasu athar kan tar don nia kan panhi lak dun na kan frame thlapanga ati hlimhlimi chuan aril ruin ka potthla phal teulo nangma tak nei ve phak lo che maila e hlim thla tal hi chu kata ani rengang te hian kabula om ve reng anga ka ngai pha chelom ti in angai tu na kalding lu tuk chu alo ngoi vungvunga rs chuan imu helam ni hey lalhimpui ate vin chak hlimhlimi chuan izak lo kanin rual reng ka ming pumin min ko reng su ati rs la chuan nang point idu hun huna min ko ati chuan hlimhlimi chuan ka ko ngai lo che Lalrosang ati rs chuan kha tuna pumin ko kha hlimhlimi chu nuin o je ka tel lo kha ala pum che lo tin anuya rs chuan itong thei ve si taktakin kalome champhaya ka hang chuan karlia len chu kho mi pain tiam na kha tin anui saka kan dange
naktuk thoma ka ngai sia ti in phone chu da a atu khwalo wara jingdang ang bukin message tam tak jinga ma fele message alo lea hlimhlimi message ro kha sana tangkhan a lo ta zewa tuna phei chuan a ngai to lo zoi muangin ein thiar film ret zelani ma fele chuan thadewino va fu le hlero tin du sakna hlana are sa chuan atho ma chuan khoma tangin reply in ole ni man nom le tin reply vele ngala te chuan tuk chuan te anei kham chuan champhai lama concert tur chuan an kalta an jelai le a urin chana te nen chuan anin zui phaya moi le tai te po anin chom phai ve bok zanania champhai concert chu an tranta ho satan chuan champhai nula zai thiam chelo le zai em chun manga are sa fans te thoma ring tak zet moi te zain mi puin an lom viu zela tai te a ai kon ber po mi pui loma hlo le hle an khafa badot sam sana zai po an long thiam khop mai backstage a chuan an lo intro thain an lo wa playa mi pui te chu an lo phar tok bok te chuan J.Lalrosanga chu an kau chuak mele ta thoma ring le tak zet an kalna pianga chuan lom hlo ber ani zel mai rose pet chuak va en nula hau an lo tre tuar tlangwal pon bang bik lo amalama anin son phai sap rosang lena hla rose pari ti chuan sain mi pui bo ruak anung thale via a rose chu mi pui lama chuan avom phaya nula hau an awring in chu rose dom tum chuan ain chu na sa hle midang anron zai le zela are sa chu zai le in ramdang atangin request adong lea ma se an laron thlan chu trekanei lo wangin mi puidu ber fu chiang lo mo asale chu hla saklai chuan nopang anron chuak le trak thilmak tak chu are sa chet to hi are sa a chet to hi chuan ma hruai tu nopang an ni deuh zel he ni azai top lama chuan offense zingami ain sung zo ngang lo stay saron lonin trap zoin are sa chu ko a are sa chuan nui sen pain alo ko let vonga atop khanan pakhatna ani na za takin an then ho chuan taitea an zai tira pathian hlanen chu concert top na tur tan chuan arumin lan te chuan chu zan concert po chu a zo vele maya
an holama chuan thu pakhat an dong ta the five amigos ten icon top 10 ho in khelpuya an ron chau tatlat mai aresale samsuna taitea moi moya an zangal zuk ati thayang chu an phur to hle formation chu RS and set velin an phur ngak mai RS chuan a ball kan chuani point mishing chu kan dang turani ti thurung tak ati chuak an nui le haka chutia formation seta an nui dar dar lai chuan samsuna chuan RS a phone chu lo khoi ruin ma feli chu alo text tange nge adu thu chu a soi chuak ta ani na taka chuan samsuna le moi moyan an soi chu sak ani berang chu ma felin chu message a mu chu makati hle a chuti rol chuan alom ril ru hle on reply in wang lo te tinaron chang samsuna chuan ka wang lo tak tak alom engei ngai dan ka shedu tak zet tina reply le anui vur ma feli chu in ngai tu wang in yes tin ka chang mayang che ma se kanin thuple ngai don ani o tin asoi ngam lo aron sei ma sata chu alom ril ru hle samsuna chuan moi chu vamit mai zawin asiai zuka moi chu anui sun RS iphone khente ati chuan RS chuan sama ilo khoile tailo ati message ka enro ati chuan ehe awachi lo tak aza thlake ka mungam to lo nge ati achan na kha en ta che anti chuan RS chu lomanga omdu chia si lovin na ati zoi sapa achung ri lai ro alim ro viau thau taite chuan inge khoimo tin phone chu en atuma RS chuan a phal lo na sa an pali chawa anom nu chuan RS ale uma feli anni tin samsuna chu anui ar in mole maya kamudon tin amua atuglama aizolam an pandona wangin amuma an pali chuan an ria khawa RS ale ma feli chu in bechun zom zelin boruak akal fu chawle ma feli chuan limlimi soyarem to don lawania alauti RS chuan yes soito lawang nangpo mi babiak wak kha kaphal don bik lawania ti in anui anin du tonna anin pomsak towa he in du na hi mangai na chang chawin aparvul zelange aparvul main achuaile mayang hunin ala hril zelang chu engponi se tuna chuan in ngai zong ani veta engma la shevelo limlime chuan RS la chu ngai thlakwalin du lo hantum viau ma se aduna azwal tul si du lo harpa tia phun sapin tvia chuan azai chu a play zela ma felinen chuan a hanin khai khina thlinglo bik hle hian ain ria enga ngemo kalo ngai zon ve kherle offense chatli angkhan om mai la baise na te kha lo nei ve loila tiang hian kom lo tu te in RS thalak chu a en pa reng bok moi al hasak chu ngai thlave thungin amit kha ero RS anena an hun man dun kha aron lang uaya an chu adun hun chu atop na tak ne turin arilu asiama an chu anu tang chuan TV le YouTube ve la tang chawin ka en tonga abiak po ka beto lawang ka suang tu ana chuan lalfanu le lalfapa ang ni ve thin maila atakra mairo milar le minaran kanisia hoiham minti azo vek to ni hi ti in thok Allah hala narma indi realin ton manglang thengpon indi banglong duai sam lua tom lo bay say tu thin lung hia bay nghe say run dum ti loi thi kanu min he mang che o di lung run chimi in tonga sakrua in di silo sulu le lim kha chuwa dam dun hun chiari an soi bial rala moi azai chu tiring dawin uluk tak chuan angai tha aruk te in ti chu asak pui ria ya ain chung zola chuan chawin phone in angai thak chun zoma RS thalak chu ain kwal reng boka
an kal dum na te chu enin amit tui alo nam chiam chiama aril ro aha changa ati dan thin secret zuchunga miching wang wang chung chuan secret hi azungai chung lawa ma se aril ro ha chang hian an fop le mai thin moi moi la moi em ahun ton ne na in mil tak chu angai tha a song tua zel lang aruga song tua bar lanin borok run duam katin nasin du lai shiat lovin chil tu omlo chu zan chu arala are satepo champhai lama tang chuan ron hoin an hma loka futsal match nei turin anin ruam mana are sa chuan ma fele chu enve turin asom ma fele chuan ithiam don lo ro puisi tan kha ingai ve dewanga ka peilo ati chuan are sa chuan khatin mani bial paten tingai lo ati ma fele chuan ininom soi chuk reng su tin anui se ya thenzo lama ka zindona karon en man lawang lo in di mangche tina tha hlim hlim po chuan an match nei tur chu lo hrevein arukin amuna ngai chuan enve tuma anaw te pani po chuan an enve chak ema wangin an pathum chuan an kalve don ani the five amigos po anin pe towa top 10 ho po an phur to tak zet the five amigos te hi mizo idola pathum na thiau mingtea puipuya david darlong le zai thiam lar tak kim kimale sky high auto nei tu rin hlute ani an phur tlang to hle chu mech nga hel om tak chu nakzan mai anita ole khati zong khani le ro se thon thu dang ka ziak tel ve boxia kan klin tok zelin kan kalbek bekdonia vote kan latowa vote sako chuang tlatoin 74% zetin latop lo turin andua adu lo zung ron comment sok sok ho po kha insual si kan kal zel don chuan zan khat zel kan ol kha o en rin ni le sunday kan ol thin buka ma se zia akal tlon chuan azon pon upload thut thei tho la ka thlang lenga comment lama khan next play tur la in lo thlang ve donia chuan le khabu kho e tun chung chu rs la lo kan thlang ve le thunga kan thlang ve lenga next chuan rs la lo in du ber lo thlang ve donia thlang tu tam ber kan play yang e samsona chaniang e ti kha chuanin ka channel hi nge in du zo mani lo na na kha chuan subscribe kar kha ngai lo ania ma se in lo lut pal ani chuan a har chuan lo bura like kha chu in lo ti sak ve ula share phei kha chu ka ti lo chuwa in pe chuan lo share sakula share hin nong dia samsona sai ngai thang thin lai ru kan ka ve reng che o parte min ve ve ya ei zong ka ring si lo kalung kham o thaniang i in run sa ka bel ngam lo a chianga len dun hi ka ngak le le run khat moi dun thei ila ka du sa a kim nge yang mangai na partlanin o inui du na thin lai ru kan ka vel reng che o parte min ve ve hia kei zong karin silo kalung kham o thaniang hi ito na ka thon lung ru a chianga len dun hi rem ve thi se run khat moi
si lâu. Cái lô mê